Italy ramin an lo hmachhawn dan a dik lo vangin beisei phak bakin a darh chak tih thawm te kan lo hre ve a, tunah phei chuan an damdawiin pawhin a dawr zo tawh lo a ni tih te pawh kan lo hre ve tawh awm e. Mithi te phei chu a dahna tur hmun an indaih lo vangin biakinah te dah khawm an ni ta tawp tawp mai a, an chhungten va ṭah emaw va thlah tur pawhin kal hnaih phal a ni lo hrim hrim a, an ruang pawh hi kal pawh thei lova uluk taka ven hran tlat an ni. An ICU te chu a khat hnehsawh hle mai a, heng room a an dah ngat te phei hi chu an serious em em mai a, an dam chhuah pawh a rinawm lo a ni. Tuna kan hmuh phei hi chu tihdam ai mah chuan a nunna pawh si hram hram chu an tih theih tawk a ni tawh mai a. Darkar 13 dan zelah a chuap atanga boruak a chhuah theih nan leh zel a ngai tawh a ni. A enkawltute pawh hi an fimkhur a, kut kawng chhanah pawh an kut hi an la sil fai ngun malh malh khawp mai. He nu hian nikhatah darkar 12 tal chu damdawiinah kan awm ngei ngei a ngai ti ni. An enkawl lai zingah chuan he pa hi kar hnih an enkawl tawh a, la chau hle mah se hmasawnna a awm avangin a beisei awm chho hle a ni. Kar hnih an enkawl hnu pawha hmasawnna a awm loh chuan zual lam pan zelin an thi tlangpui bawk a ni an ti. Ram khawpuiah phei chuan mithi ruang phur turin sipai motor an hmang tawp mai a, thenkhat te chu an chhungte nen video call neih tirin an chhungten an fui vanga Beiseina nen hmasawn chho zel te pawh an awm ve a, chutih laiin thenkhat beisei awm tawh lem loh te pawh a tawp nana an chhungte nena video call neih pawh duh lo law law an awm ve bawk a ni. A rilru nat thlak ber lai chu damlo inkan ang kha a tih theih loh vangin an thi neih chuan an thi ni tawp mai a, laina hnai ngaihsak leh tuam hlawmtu a awm thei lo a ni. Kan lo hriat tawh angin China atanga mithiam bik te chuan Italy ram hi tanpui turin an rawn kal a, chung mite chuan an thil tih dik loh khawlaia mihring la awm te, dawr la inhawng te, sumdawnna la kalpui mup mup te chu ti tawp turin an rawn ti nghal a. Tin mi tam tak chu hmai pawh turna chang hre lovin khawlaiah an la awm a ni. An ICU room hawn thar te pawh nikhat a kal hmain a full zel mai a, a mang an thlak dawn hle a ni. He doctor hian a tan tir chuan a tak takin kan tuar ang tih ngaihna kan hre bik lo va, inrinlawkna nei mah ila hetiang em em hi nih kan ring lo. Chuvangin a tak takin a thleng lo ang tih ngaihdan kha nei lo vang u. Kan fimkhur loh chuan kan rin phak bakin kan tuar thei ni tih hi awih hmak ang u tiin ram dang mite pawh a chah nghe nghe a ni. Bergamo khawpui hi a dak nasatna ber hmun lai a ni a, mithi pawh an tamna ber hmun niin an la thih belh reng zel bawk a ni. Tunah chuan an kawng leh khawpui chhungte pawh a reh ta thap mai. Italy-ah hian February ni 20 khan mi pakhat kum 38 mi chu Codogno khawpuiah a inrinhlel avangin a intest a, a lo positive a, hei hi Italy rama vei hmasa ber an hmuhchhuahna chu a ni a. A nihna takah chuan an hmuhchhuah hma daih tawh hian mi tam takin an kai hman tawh nia rin a ni a, tin a dak viau hman rin a ni bawk. A chhan chu he result hmuh hma hian Codogno khuaah hian pneumonia vei an tam em em mai a, mahse khang ho kha pneumonia ni lovin he natna kan sawi lai mek hi a lo ni reng tak ang a tih chu an ngaihdan a ni hnuhnawh a ni. Italy hi khawmualpui zinga upa ber pawl niin a ram mi chiangte pawh kum 65 chung lam tamna ber a ni a, mithi tam zawk pawh hi kum 81 bawr vel an ni bawk a, upa an tam avangin mithi pawh hi an tam chak ta em em a ni tih ngaihdan a awm bawk a. Tin, a tan tir te atangin South Korea te angin test hian kalpui uluk har ang reng a. Nimin lama kan sawi duh angin South Korea chuan a nawlpui ang tawp tawpa test a nih laiin Italy-ah hi chuan a rinhlelh awm zualpui chiah test a ni thin avangin hei hian rin phak bakin a darna kawngah hian a dang zo lo nia ngaih a ni bawk. Tin, sawi tuangin hmaituam an ngai pawimawh lutuk lem lo nge ni? China atanga mithiam rawn kal te pawhin khawlaia hmaituam lova awm an tam thu leh hmaituam a ngaihthu an sawi ni kan tih tawh kha. Tin, kan hriat vek tawh hnu vantlang punkhawmna leh sumdawnna hmun te, zin vei vahna te an khar har lutuk chu a chhan ber a ni ngei a hriat a ni bawk. Tunah chuan strict takin lockdown an han kalpui ve leh hnuhnawh a. Lockdown laia lo chhuak rung chu thla thum zel tan leh dollar 234 chawi tir an ni dawn a. Eng pawh ni se a dak nasa tawh em avangin an ti hlei thei tawh lo chu ni ber e. Keini Mizoram erawh kan inveng hma a, mipui ten kan zawm that leh that loh chu thu han ni se. Hmalam hun hriat a ni lo nangin mite ram ang em em a kan tawk loh nan nang leh kei a ngaih pawimawh leh pawimawh loh hian a hril thui hle dawn tih hriain sawrkar thuchhuak i ngaipawimawh hram hram ang u. Italy-ah hian mi singriat zanga 84 kai zingah mi singkhat 361 an dam leh a, sangriat 215 chuan an thihpui a. Ni khata thi zat pawh an tam zel a. March ni 26 khan mi 712 lai an thi a. An la thih tam ber hi March ni 21 kha niin mi 793 lai an thi a ni.